Kan inrul tawk chiah nih chu. Ka pheikhawk uih tak chu min lakpui ngei a ngai ang. A banah chuan ka vuan a, tal chhuah a tum viau nain ka hmer na tulh tulh a, ka pheikhawk kalsan takna lamah chuan ka kai phei deuh khat khat a. Ka kal ve thei reng alawm, Sangria pa. A ang vei hlak hlak chu ka ngai pawimawh chhe te lo, amah vangin ka hah phah mai a. Lo ang vel mai mai teh se, a kawlh sen reuh si ka thlah tawp lo ang. Min thlah rawh! Ka inthlah dul lai chu remchangah laiin ka kutah tak chuan a seh chiam a, ka thlah hnu chuan tifuh inti zet hian a hawi deuh larh a, a hma ang bawkin a kut chu kawngah fel takin a dah leh than tawh. Tikhan kan inrul tawk chiah zawk, tuna chinah i kalna tur en tawh ang che, kei kher i su a i van nei nih hi. Min sehna ah chuan a ha thla lang deuh kalh a, mipa ni se ka ti kher asin, ka hnek chiang khawp ang. Ni rawh se, chapo reuh si kal mai teh. Ter atin ka hmai zawn chetah a rawn ding a, a rimtui hman rim leh shampoo rim nam chek te chu amah nen inhmeh lo tak a ni. He nu hi zawng hmeichhe thil engmah hi a inhmeh lo, a hming rim atan ka lo awt ru ngawih ngawih. Ka chapo kher lo e aw. A ni lei pa tal alawm tiraw thianpa? A sam hnung lam chu a tawiin a nghawng a lang deuh vauh a, a hma lam erawh a fualin a khabe pel ang. T-shirt lian lam hain kekawr thawl zet a ha a, a inchei dan reng reng chu nula inchei dan ni mawlh hek lo le. A hmel erawh a chhe hauh lo, a hmingi ang bawkin a vun a no nalh a, a paw deuh phak. Mahse makeup he nu hi chuan a hmang miah lo, a hmui tak ngial pawh a hnawih lo a, chuti chung chuan a sen hiam thung. Hmeichhia ka nih hi aw. Ka hria, mahse i hming erawh ka hre lo, kan inkawm dun maithei asin min hrilh la. Kan inkawm ngeih hauh lovang a ti leh ngat a. Tuin nge hria ang? Kan dam chhung kum a tlem teh ul nen inhuat nan hmang lo teh ang i hming chu min hrilh rawh le. Hming Thanpuii, nang ve. Lalliansanga. Hriat a har vak dawn loh chu i sual bawk a, a han ti leh kher a. Engtin nge ka ko ang che? Mapui min ti dawn nia, ka phal sak hram ang che, nang ve. Valpui hmel tha min ti kher thin. I hmel chhia nih chu a. Nikhat thil thu ah mi pahnih zeih nang lo em em ka tawng a, heng mite bawk hian ka nun chu hremhmun tluk zeta rapthlak ah an hnuk lut dawn tih hria ila chuan an ni hlatah hian ka awm tawk tawk ngei ang mawle. Mahse mihring te hian hma hun kan hre lawk lo a, kei ngei pawh hi mihring ka nih ve miau avangin ka hma thil lo thleng tur leh ka hun tawn tur reng ka hre lawk si lo. Lo hria ila chuan ka hming a than mawi ve lai, ka nu leh ka nauin chhuang taka min sawi ve theih lai khan zirna hi ka chhunzawm tawh hauh lo ang mawle. Hei hi a ni, A Hmingi leh Mapuii ka nun thlak danglam ve ve tute ka tawn dan chu ni. Ka nun an thlak danglam dawn tih ka hre lo ang bawkin tawp chin nei lovin ka hmangaih dawn a ni tih reng reng ka hre hek lo. Rawl thar kum 20 mi ka ni ve tawh a, ngaihzawng erawh sawi tur ka la nei miah lo. A ruka duh ve deuh an hriat chhuah hma ban leh si hi chu ka nei ve nual tawh thung. Ka dinhmun enin chung hmeltha ka tih ho te chu ka bawh zui ngam lo a ni ber zawk. Bakah ngaihzawng nei kual mai mai turin khawpuiah hian ka nuin min kal tir lo va, zirna tha zawk beiseiin hrehawm tinreng tuarin kei a fapa hi min kal tir ve tawk tawk a, chuvang chuan ngaihzawng nei thei ka ni ve lo. Ka hmel chu a tha hauh lo nain hmeichhe ho pa tih chu ka hlawh ve thin ang reng hle a, high school ka kal lai atangin hmeichhe ho star rawn ka hlawh ve a ni. Bakah sport lam te ka lo ti thei a, chuvang te pawh chu ni mai thei bawk. Ka mithmul chu a tam lam mah mah a, a dum tha hle bawk. Chu chuan ka mitmeng a ti fiah kak a, ka mitmu pawh a dum fiah kak tho. Mahse ka sang lutuk mah mah. Fit ruk lai ka ni tawh a, ka taksa ah chuan thau a awm miah lo. Ka cherin ka kawl deuh khun hial. Ka cher vang chuan ka thai erawh a chak loh phah chuang lo. Football ka khelh fo vang a ni maithei, thangah pawl ka ni tho tho. I sang thlawn min titu pakhat chiah ka la tawng a, kha nu te reuh te khan tawngkam nalh lo zetin min au zui a nih kha. Sangin cher mah ila enge pawi, a hmingin min duh ru ve reng tho alawm. Ka class kal tur ka in en nawn leh awm chhun a ni ngei ang. Ka thawmhnaw neih that ve ber chu ka ha chhuak a, ka lung a awiin college thlen vat vat ka chak tawh nasa mai. Valpuia chu i van nalh ve, tikhan inchei ve ziah rawh, hmuh tha i hmu a ni hrim hrim. Ute-i ka awmna te fanu chuan min lo fiam zauh a, ka lai tih ngaihna hre lo chuan ka lei ka chhuah khum zauh a, a nui a za nasa mai. Pa, Valpuia hian hmuh tha hmu ni hrim hrim, a inchei nalh te nia aw. A au lang lang chu ka ah ka hup sak a, a nuih za lutuk chu a ka ka hup chung pawhin a la nui khur char char a nih chu. Sunday dress em em zawng ha lo la a fuh vek a ni mai, kal rawh ka lo thlang che. Utei hi MZU ah professor hna nei a ni tawh a, chuti chung chuan ka class kal tur hi min thlah chang a la tam mai. Ka ha lo bawk e, ka thianpa rualin ka kal mai ang i tlai palh ang. Ka chhuak nghal daih a, anni chhungkua ka tawng hi ka lawm tawp thei lo vang. Anni hi tawng lo ila chuan tun hun hi ka thleng lo vang tih ka hre chiang si a. Thianpa ni min khan khawiah ngei lo awm daih a. Min lo nghak reng tawh tu Emmanuela bike hnungah chuan ka lawn thawr a, nimina ka hun chan hman chanchin chu hrilh ka chak tawh tak zet zet, a nui a za leh hle bawk ang. Ka zawng che lawm, football thiam chu min an bawr nasal tuk a, min hre chang tawh lo emaw ka ti mai a, an ti leh zek a. Keimah zawkin sawi tur ka hre leh ta lo. He ka thianpa hi chuan sawi tur hre lovin min siam ve ziah reng a. A hmingi hria em? ka ti mawl tawp a. He ka thiana ler ve tak hian a hmingi chu a hre em em dawn. A nalh em a, kan college ah chuan hre lo kan awm lovang. Mak tak maiin ka thianpa hian a hmingi a star thu a la sawi miah lo. Kei ngei pawhin ka sawi chuang lem bik lo. Hria e mipa zawng zawngin kan hria ang chu. College kan kal tir atang khan ka hre tawh. Chak taka college lam pana min tlanpui pah chuan a ti a. A tlan chakin thli a thaw nasa bawk si. A tawng pawh ka hre tha thei lo hial. A hmeltha i ti ve em ni a? Ka thianpa hian ngaihzawng a nei hnai vai tlatin ka hria. An hausa te nia aw. Vawiin a in ni nghal tur a ni. Ka thianpa naupang chhia lutuk chu ka nui a za hle nain ka insum hram hram a ni. Ngawi teh, chuti chung chung chu a, a hmel tak chu tha ka ti, mahse changkang mah mah. Phur fe hian ka thianpa chuan a helmet a phawk a, ka bulah a rawn tawlh phei nghal sauh sauh a. An changkang tih mai mai, Minister fanu ngaihzawng neih thei nih te chu tha alawm. Ka thianpa chuan a ti liam leh puat a, kei erawh ka ding khawng deuh lah thung, ka thianpa thusawi erawh ka ngaithla uluk hle tho. Minister fanu maw nia ka lo hre reng reng hleinem. An hausa ang tih chu ring tho mah ila. A chhan ka hriat miah si lovin ka hnual nghal rawih rawih. Ka tan chuan a sang lutuk a, a ruk a bansan leh mai chi ni zawk. Ni e, i hre miah lo em ni? Home Minister Roliana fanu duat lai a nih hi. A hmel tha si pian nalh bawk si. A ti tuai nalh nasa mai siah. Ka tan chuan beisei loh tawp tur a ni. A hmel tha nain kei thingtlangah pawh khawmung ping khua tlangval val ve satliah tan chuan beisei loh tawp tur a ni ka ti rilru nghal pang a. Ka lo inchei nalh ve tehlul nen engmah lo mai a ni. A hmingi tawngkam tha umin lo inngaizawng ve teh reng pawh ni ila kan insan hleih em a, min hnawl leh tho dawn. Ka rilru nat phah mai mai zawk dawn tih ka chiang a ni. Sport kharna kan neih zawhah chuan chhuan lam siamin ka haw ta vat a, a chhan pawh a hmingi te thian ho chu kan bul maiah an awm vang a ni. Hnaih lo law law a finthlak bera ka hriat vang a ni, dawi zep thlak hian. Tlangvala pumpa hmeichhe pakhat han hel zuk zuk mai chu a tlawm thlak ka tih chang a tam mai. Mahse zawng a hmingi chu a nalh em a, ka hnar zoin ka inring si lo. Keimah leh keimah ka inven a ngai a, a hmeltha fuh kher em si a. Classroom a ka awm loh leh library ah lehkha ka chhiar mai a, Enter College Sport a football team a tel ve tur ka nih chungin library ah hun tam zawk hman ka duh, chu pawh a hmingi ka hel tumna tho a ni. Kar hnih dawn thaw a hmingi chu ka hmu tawh lo va, ka thaw huai mai. Library a hun tam tak hman chu dan pangaiah ka neih der tawh. Lehkhabu ka lei phak loh tam tak chhiar tur ka hmuh mai theiin a awm tlat a ni. A na! Hmeichhe pakhat nen na zetin kan insu leh chawrh a, a tlu mai dawna ka hriat vangin ka va vuan a, ka dinna chu nal deuh nge ka ke chhe a sual ve hrim hrim pawh ka hre lo. Chu hmeichhia nen chuan chiang takin kan tlu ta thlawrh a, kan tlu satliah pawh ni lo. Movie vela kan hmuh thin ang hian film director ten uluk taka an duan ang mai hian chu hmeichhe hmui leh ka hmui chu a insi chat a, hmeichhia chu tu dang ni lovin sport kan neih nia chiang zeta ka sut tluk tawh tho kha a ni. A tu ve ve mah chu kan che sawn lo reng reng, kan hmui insi ran chu rei lo te chhung chu mak ti awm fe hian kan awm a, harh chhuak thut ni mai awm hian a hawi sawn a, ka kawngah te a rem lai laiah min chum nghal zut zut a. Engvangin nge min fawh ve ringawt i rit si tho rawh, i zak chai na nge? Hming Thanpuii kawlh sen zet mai chu thinrim vangin a biang a tai sen hlar a, gentleman taka inla hrang tur ka nih laiin a sam hnawk nuai mai chu ka chul mam sak te te a. Chutianga chet chu ka tum a ni hauh lo, mahse a hmui hnawih sen tel hauh lova sen hiam te chu a hmuhnawm em a ni. Ka hmuia hmeichhe hmui ka tawhna hmasa ber a ni bawk a, chuvang chuan ka hamhaih ve te pawh niang. I zak chei em? Min su thlu tur ringawt hianin min zu em ni? Min la fawp leh nghal a. A hmui bul chetah ka hmai a la awm a, a rim tui hman te chu hrep tak hian amah ka ngainat loh tehlul nen chu rim chu tui ka ti hle si a. Tho teh mi an lo kal ania Sangthlawn pa. Ka awmah na zetin a rawn nam a, kawngkhar lama thawm awm chu ka hre ve chiah. Ka nawmna hmun ka theihnghilh daih lo ni. Library ah kan awm a, miin min hmu thei reng tih lam reng reng ka lo ngaihtuah tawh lo. I hmui chu fawh hrehawm tak a nih loh kha, patil hmui ka fawhna hmasa ber erawh a ni. A ngeiawm thei reuh em a, a chal tlai bawk si a, chuvang chuan tawngkam mawi hnai takin ka chhang duh bik lo a ni. Hmeichhe chim awm tak zawng a van ni chiang tak em. Library zau leh reh ruiah chuan thawm dang a rawn awm a, midang an rawn lut ve a ni tih a hriat reng tawh. Chuti chung chuan a la tho duh miah lo. Tho ta che! Rit takin a delh tawh loh che kha. A ban a rawn phar a, Min kai tho rawh tuai a. Amah kai tho tur chuan min tih zawm zat a, hul hak a nui chungin leh lehlam ka hawi hmak a, a zam lo reuh hi ka ti. I duh leh mu reng la ni mai lawm, ka buaina ni lo ve. Kalsawn mai ka tum a, ka tum ang ngawt chuan ka awm thei leh ta hauh lo mai. Hmeichhe chim awm tak nen kan inhmachhawn a ni tih ka lo theihnghilh daih a ni. Anna, min tanpui teh u, ka tho thei lo! Mangang tih hriat reng hian aw rawl a chhuah a, aw lo chhuahna lam chu awm ve te chuan an rawn ngaihven ngei dawn. A bul hnaiah ka awm a, tanpui lova ka kalsan a nih chuan tlawm ngai lo tak ka ni dawn a ni ringawt tawh. Thianpa ka bulah i awm a, min su tlu a min kai tho rawh ka tho thei lo nih hi. A hma aia aw tham leh zualin a han ti nawn leh a, anchhia phuh chhuak that chungin ka kai tho lo thei lo, a chhan pawh midang an rawn thlen ve tawh vang a ni. I ti tha e tlangval ka lawm e. Ka chunga ngeiawm chhuah tu lakah chuan kei pawh hi ka ngeiawm ve thiam tho. Kai tho tha ta mai lo chuan a pawmin ka pawm tho a, leiah nghat leh ta mai lo chuan ka la pawm nghet sauh sauh zawk. Thiante u kawng min lo kian ru, hospital panpui ka duh a. Ka hnungah a rawn sik nawk nawk a, ka ngaipawimawh duh thak lo. Hetiang ti tur hian min nawr lui miau lawm. A tawk ka tih hma loh chu ka thlah hauh lovang. Zakmah te chei kal thei chuang hleinem, ka lakah za ngai lovang. Awm zawng zawng te hriat tur chuan ka han ti ve leh ngat a, a te reuh nain a rit zek leh nghal. Ka kal thei tawh ang hmelchhe pa! Ka beng bul chet a rawn ti a, mahse ka hre lo der hmak. A kal thei tih ka chiang, mahse tih zah ve chu ka duh hrim hrim. A chal tlai reuhin kawhmawh a bawl fo si a. I kal thei lo tih sawi kha awm mai mai rawh. A sam tawi lam mah phe hlawp hlawp chung chuan ka chhuahpui a, mi tamna lam panin ka kalpui zel a, a zak ve thei lo emaw ka ti a, mahse lo zak ve thei a ni chek ang. A zahthlak tawh em in dah thla tawh rawh. Kan kal pel apiang mai te chuan engvanga pawm nge ka ni tih min zawt zel a, a tlu a kal thei lo ka ti zel mai bawk nen a tuar thei ta ngang lo a ni chek ang. I kal thei lo ni lawm ni? Ka thei tih hre reng alawm a ti vin leh hlar tawh. Tanpui tui ko si lawm. Patil min ti vel a nih kha i sual. Ngaidam min dil a. Min ngaidam rawh. Ka chimawm tawh lovang ti rawh. Awi sawi ang chuan i sawi ve tur a ni. Rilru zim pa min ngaidam rawh. Rilru zim tih tel lo khan sawi leh rawh. Emmanuel taxi ko rawh le hei kan nula hi che sual a. Min ngaidam rawh damdawiin kal chu ngai lo, hreh takin a ti chhuak ve chauh a. A ngaihdam dilna chu a vawi khat tihna emaw tih mai tur hi a ni reuh leh nghal. Fel lutuk, naupang fel tak i ni e, chimawm tawh ngai hauh suang che aw. Min su thlu pawp tawh lo la nih mai chu. Khata tang khan nitin deuh thaw library ah kan inhmu a, inhauh leh intai reng ni mah ila thian inkawm ngeih tak kan ni der tawh. Ka hnunga rawn kal ve det det loh chuan ka awm a nuam tawh lo va, ka zawng ruai tawh a ni zawk. He hmeichhia hian mak danglamna deuh a nei a, hmeichhia ni mah se a nu ve hnap lo a, chu chu ka hmeichhe duhzawng leh suangtuah dan a ni lo. Sam sei tak a nei lo va, chu chu ka duh loh dan bawk. A tawng a chal tlai a, a thinchhe em em bawk. Mipa zawk pawh cho zetin min en kal zel a, a kal reng reng pawh a nu lo viau. A chang chuan a pa til tai maw tih tur khawp hi a ni reuh a, chuti chung chuan a hunah erawh a nu hnap thin tho si. Belhchian erawh a dawl fu a, kan tui zawng leh nuam kan tih zawng te chuan thian aia thukah min hruai deuh deuh hian ka hre thin. Ni khatah vawi khat tal ka hmuh loh chuan ka khua har a, a lakah ka thik thaw chhe lek lek fo. Ka awm ang chein a ni pawh a awm tho. Emmanuela takngial pawh thik chang a nei a, ka lakah a tih tauh a, a tum bar bar te hian hmuh nuam ka ti a. Thlem vel chu ka thil chak ber zuk han ni tlat a, he nu vang bawk hian alawm a hmingi pawh ka ngaihtuah ngai loh ni. Ka ning e kan awm dan hi. Mi rawn biakna teh tawp chuan nui a ti za hle a, mahse ngaihtuah erawh a ti thui em em thung. Ka chhan let hmain vawi tam tak ka chhiar nawn leh a, chhan dan tur mai ka hre lo hial a ni. Engtin nge kan awm vak a? Min kawm duh tawh lo a ni maw? Min rawn chhan lawk loh vangin ka phone chu ka en chhen a, lehkha zir reng reng rilrua a lut thei lo. Min kawm duh tawh ta lo ta sela ka ngaihtuah ngam lo zawk. Aw kawm duh tawh lo. Ka lungphu rang zawih zawih a, ka thaw cham lek lek bawk. Khumah ka let thla tawp a, engkim zep nei lova sawi pawp pawp thin ka thiannu chuan dawt a sawi hauh lovang. Engvangin ngaihzawng i nei em ni? I ngaihzawng chuan kan inkawm hi a phal tawh lo vem ni? Pawn lamah kan inkawm em em lova, library chhung leh a panna kawngah ni mai, ngaihzawng pawh lo nei se ka dal hauh lovang. Ni lo, ngaihzawng a nei lo tawp ang, A nei tur a ni lo, a la naupang lutuk. Ngaihzawng nei turin ka han ngaihtuah chhin a, ka awmdan chu ka hrethiam ta hauh lo. Ka lungphu chu a rawn chhuak mai dawn emaw tih tur khawp hian a pawng hian a pawng zawk zawk thei. Ka nei alawm, nang nen chuan thian kan ni thei tawh ngai lovang. Ka mit ka chhing ta ngawt a, a hmel te fel ran te, ka bula chimawm taka khawsa, naupang huai bak ang maia nuar thin a han reh ta mai tur chu ka ngai ngam lo. Ka ngaihzawng chu tunge tih min zawt dawn lo em ni a, i hriat chak ka rin teh reng nen. Kei hian hming thanpui hi thian satliah mai mai ang chuan ka lo en hauh lo tih ka inhre chhuak chiah a ni. Mahse ka tlai tawh, ngaihzawng a nei mek tawh si a. Hmeichhia nih loh phawt chuan a tha vek mai tih zawng ka thawn a, mipa ve lem si nep ka inti ru tak meuh meuh. A hma khan lo hrethiam ni la chuan ka bialnu ni ve maithei ni. Kan inmilhin midang a kawm ve ngai lo va, mi changkang tak a ni ve lo bawk. Nang hi chuan hmeichhe hmuhin min hmu ve ngai hauh lo nih hi. A hma kha chuan mipa ang maiin ka kawm alawm. Mahse tunah ka rilru hi hria se zawng a lawm nge lawm lovang tih pawh ka hriat tawh chai loh hi. Hmela, ka ngaihzawng chu mipa a ni e. Ka chhang let tawh lova hnu fiah min rawn call ta reng a, lak loh mai ka tum nen lehkha zir lah ka rilru a lut thei der si lo. Min kawm duh tawh lo tu chu a tawp nan pawh ka be tal aniang chu kan lo inkawm tawh thin na vang pawhin a phu. A van lawmawm ve tunge chu pa chu? Min rawn chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah a aw han thian kharh kharh a, a tawng a zawi em a enge sawi pawh ka hre thei leh chuang hauh si lo. Kan college ami anih ka ring ka tih chuan rang fe leh fiah zetin min rawn chhang ta chauh a, a bial pathar chu kan college ami anih ngei thu leh keimah ngei puina ka hriat thu a sawi zawm zat a. Commercial a ve tho a, infiam mi tak a ni bawk, football phei chu thiam tak a ni. Emmanuela nih ka ring nghal chat a, ani chuan kan inkawm a phal tawh dawn hauh si lo va. Emmanuela nih leh nih loh ka zawhin, Ani chu ni lo deuh a ti duh lek si. Min hrilh lo tawp rawh, ka hre chak bik lo. Ka dawh theihnin ni tlin tawh ngang lo. Thian ang taka kan inkawm hnu hian vawikhat pawh ka vin ka hre leh tawh lo. A ti tau ka thlem char char zawk thin kha a ni a, mahse tun tum zet zawng ka vin mah mah. Nangmah kha lawm ka ngaihzawng chu. Valpui, a hmeichhia zawkin bul tan ka duh lo viau a, mahse min duh thu hi i sawi ngai dawnin ka hre si lo. Thian nih ka thei tawh ngang lo ni, ka hmangaih che thian ang ni lovin. A rawn uang leh chu ni der si lo. Mahse nang chuan hmeichhia angin min en lo, i mitah chuan nula ka ni ve ngai lovang, pawi ka til tuk ka kawm thei tawh lovang che, college i chhuak tawh mai dawn a. A ngawi ta daih a, Chimawm nu sawi zawm rawh. Ka lawm em avangin ka aw ah chuan Phurna nasa tak a lang chhuak ngei ang. Ka pindanah chuan ka vei tawn chhen a, ka zuang zawk zawk hi a ni ber. Min rawn hmutu chu awm se chuan mi a min ti ngei ang. Ka hmangaih che tih hi ka sawi lo thei tawh lo. Min duh ve maw ka ti thin a, mahse thian ang chauh kan lo ni nangmah ah chuan. Au fiah zet mai chu ni dang zawng aiin ka hre fiah leh zual. He thu sawi tur hian a inngaihtuah nasa hle ang, a hmai pawh sin leh vek tawh ang chu. Tikhan ka bialnu chu i ni mai lawm, kei pawhin thian nih ka duh tawh lo. A hmel hmu thei lova ka awm chu pawi ka ti ber, hmuh ka chak na nasa zual sauh, kuah vawng vawng a, ka lo tawh tawh thin a hmui chu fawh ka chak a ni. Inhmuang ka kuah chak che ka ti leh thawr a, engtin nge min ngaih ang tih lam reng reng ka ngaihtuah lo, ka nawmna leh a nawmna inhlat viau mah se ke ngat pawhin ka thleng mai niang chu, ka hmangaih hmu tur chuan engmahin min dang lovang. Aw inhmuang ka rawn kal ang, kei nei si lo a. Zanar 11 a ri tawh dawn a, inhmangaih thar te chuan inhmu turin mahni in ve ve kan chhuahsan a, kan hma hun hria ni ila, kha zan khan kan chhuak dun hauh lovang, a tuk khawvar chu kan nghak ngei awm si a. Kan inpiah maiah ka lo nghak a, a rawn thlen chuan a hnungah ka bet kai nghal a, a hnung lam atanga kuah chauh pawh chu nuam ka ti, ka kuah nghet lek lek fo. Emmanuel-a te in kan pan laiin vawi thum dawn ka kuah ngheh em avanga a thaw tha thei lo tih chu a sawi hial reng a. Thianpa tun ang hunah tinge lehkha i zirh lo a, van mak ve, ka hmuh sual em ni, Mapui pawh maw? Emmanuel-a chuan a ti deuh hluai a, kan va thawng deuh thut bawk a, mak a ti pawh a awm lo hran lo. Nia, in in bak hi kal mai na tur kan hre tlat lo a. Emmanuel te hi unau chaw awm Champhai khua an ni a, an hausa in Champhai mai bakah Aizawlah ngei pawh hian in hmun nghet an nei a, tuna nawmna pawh hi an in tho a ni. Eng in rawn tih dawn? Ka kheuh zeuh a, a hrethiam ve ta ni ngei ang. Inah chuan min hruai lut ve ta chauh a, mahse a pawi lutuk. Nupui ka Ruaimawn unau chuan an ti tlat a, kan inru lo tih sawi fe hnuah pawh kan thusawi chu an ring der lo. Kan inru lo mahse kan inngaizawng Mapui chuan a ti deuh khawlh a. Ka sawi ve ngial tawh nain ka thiana chuan a awi duh tlat si lo a, Mapui sawi chu ring ve ta deuh niang, min melh tawn chhen a. In inru emaw tih turin in awm alawm, zan reh lamah in rawn kal deuh thut sia, a la ti fan a. Thingpui min lum sak turin kan pindan chu chhuahsan a, min chhuahsan chiah chuan rei tak inhmu tawh lo in ngai em em ang mai hian kan inkuah nghal ngawih ngawih a. A rimtui inkah rimtui chek avang chuan ka thlah phal leh tawh pawhin ka ring lo. A hmui sen no nghalh mai chu ka ta ni tih chian nan duhthawh takin ka fawp a, ani pawhin a thiam ang angin min chhang let ve a. Ka hmeichhe fawh hmasak ber a ni a, tih tak zeta ka fawh awm chhun a ni bawk. Ka zei lem lo a, kei ai fein a zei lo. Mahse kan duh khawp chu kan hmuiah chuan kan hmu ve ve tho. Kan infawp bang thei dawn lo emaw tih mai tur khawpin kan duhthawh ve em em tho a ni. Ka zei lem lo, a ti chhuak ta hial reng a. Kei pawh ka fawh hmasak ber hmeichhe i ni ka tih chuan ani pawhin mipa la fawh ngai loh thu a sawi ve niah niah a. A ka an lai takin a hmuiah bawk chuan ka hmui hmang bawkin ka bawh thuah a, tun tum chu hmuiah chauh ka lungawi tawh lo. A hnute lamah ka kut chu che tan ta reng a, ani pawhin ka duh chu hrethiamin min rawn hnaih zual sauh sauh a, a khawih a khawih ringawt pawh ka duh khawp ka hmu tawh lo thaw thang a ni. Ka fawp dawn aw. Ka zak e a, a ti der lo a zak tak tak a ni. Rilru thianghlim leh lutuk mai. Ni dangah chuan ka fawp tho ang, tunah chuan ka khawiah hian ka lungawi e. A kawr hnuaiah ka kut chu ka zen lut tha leh a. Duhthaw takin a hmuiah chuan ka la fawp reng tho. Kan pahnih khawvel nawmzia chu tumahin an hrilhfiah zo lo ang, kei ngei pawh hian ka sawifiah zo hek lo. Awle ni rawh se, mahse ka la thianghlim a, chu chu min vawnhim sak ang che. Ka rin ang chiah ni ka lawm em em bawk, ka vawnhim sak mawlh ang ka hmangaih leh zual sauh sauh. Kei pawh ka thianghlim alawm, thianghlim ve ve in kan innei ang. Khawiah nge hming Thanpuii a awm? A rawn kal tih ka hre chiang lutuk. Kan in la hrang nghal ruak a, Mapuii mitmeng chu a buai nghal vek a ni. Ka u nih chu, engtin nge hetah hian ka awm tia hriat? Zawhna hlir a nia mitah chuan ka hmuh ni. Ka sana chu ka en zeuh a, Hrepa tlai tawh em a nih hi zanlai a pel daih tawh. Engtin nge kan tih dawn? Hming Thanpui! Kawngka chu a rawn ti ri nghal thuai thuai a, a vawi khatna atan Mapui hmelah chuan thlaphanna leh hlauhna ka hmu a ni. Tukverhah khan chhuak mai rawh. Teuh lo, nangmah maiin ka hmachhawn tir lovang che. Engmah kan tisual hleinem. Ka nu pawh tel alawm. Tel rawh se pawi lo, kawngka saw va hawng rawh le. Engkim a tha vek ang, min ring rawh. Hreh hmel takin kawngkhar hawng tur chuan a kal a, ka khawngaih a ni. Venhim ka duhna nasa zual sauh sauh bawk. Nu, i va han zak lo ve, i u nen hian min ti mang ang lutuk. A u pawh rawn lang ve nghal a, a u chu tu dang ni lovin a hming i ni. Pindan khatah Mapui nena min hmu chu mak a ti ngang mai. A nu pawhin mipa nen pindan khata fanu han awm chu mak a ti a, a thinrim bawk. Nang pa hian ka fanu chungah hian eng ngei lo tih? Engvanga heta awm dun hi ngei nih? Min rawn pan hnai a, engmah ka sawi hmain ka hmaiah min rawn beng nghal thuai a. Nu thinrim ka hmachhawn mek a ni tih ka inhrethiam chiah. Nu keimah hi min hau ta che, Valpuia thiam loh engmah a awm lo. Mapuii lam chu thinrim ter at chungin a hawi a. Ka mitmengin a nu chhang tawh lo turin ka khap nghal vat bawk. Kan thiam loh vek a ni tlat si a. Ka fanu hi nang hian i bum a ni. I lo khawih chhia nih ngat chuan kei ai nasa hi an awm lo vang. A ti leh hlawih hlawih a. Min huat zia chuan mitah pawh lang chhuak reng a. A aw te chu thinrim vangin a khur dar dar a ni. Inbeng dai rawh i fanu chungah hian eng thil sual mah ka ti lo. Thil tha lo tih kan nei hek lo. Mapuiin biru tura min hrilh ang khan ka lo awm mai lo chu pawi ka ti hnuhnawh kher asin. A nu chu hlau hle tih ka hrethiam vek si a. In lo inru ve tihna em ni a? Zirlai chauh ila ni i hria em? Pasal nei rual pawh ila ni lo. Tunge he pa hi kan hriat mi pawh nih loh hi? A thinrim awki ring zet chu inchhungah chuan a khawk rum rum a. Ka pi Liansanga ka nia, i fanu thianpa ka ti hman chauh a, rawn inherin ka hmaiah a rawn chhoh ben leh nghal thlawrh a, a kut zungchal diamond tle sep sep awmna ngei chuan dak va hian min han kawk a, Nang kha lo tawng ve suh, ka fanu hi naupang mai a la ni, zanlaiah i hruai chhuak a, ka man tir thei che sin. A vona aw pawh invona aw chiang tak a ni, ngawi renga lo ding Emmanuel-a leh a nau. A hming i ti thleng chuan min tanpui turin ka melh kual ruai ruai tawh. Naktukah lo kal la kan sawi tha ang, hming thanpui min rawn zui nghal rawh. A nu chuan a pawt leng lawp a, zanlai pelh thleng ka awmpui a, a nu lakah ka humhim leh si lo, mipa nep ber ka van ni tehlul em. Nangni pahnih hi in inru ve ngawt em ni a, engvanga tun thleng thlenga heta awm nge in nih? A hming i aw chu a changin min huat hmel tak zet. A nau nen kan inruah a ngai a ni ngei ang, a awm tho e. Tlai tak thleng kan awm dun miau alawm. A hming Mapui nen hian eng thil sual mah kan ti lo. I nu kha min hrilhfiah sak ang che. A hming i hmelah chuan min ring a ni tih chawp leh chilin ka hmu a, ka thaw veng deuh huai a ni. Mahse Mapui chu a nu thinrim chuan kut a lo thlak chiam ang tih erawh ka hlau hle thung. Thianpa, hetah engtin nge kan awm tih an hriat theih? Zawhna at thlak tak a ni. Ka thianpa hian hrilh lo se zawng an rawn kal fuh chat lo tawp ang. Ka rin ang ngeiin ka thianpa chuan a hming i lo hrilh a nih chu. Pawi zawng zawngah a pawi ber ang. Thil tul hauh lo a tih vangin ngaihdam min dil chiam a, mahse sawt tawh hauh si lo. Ka hmangaih chu engtin tak awm ang maw? Zankhuain ka ngaihtuah a chhin khat te mah ka chhing ve thei lo. A hmingi nula hmel tha leh nu hnap mai. Changkang bawk si khan min duh der ve a, mahse ka phu lo ah ka ngai a, ka hel tang tang a, ka rilrua nat ka hlauh em vangin ka duhna pawh ti lang ve loin ka bansan kha ni a, keimah leh keimah ka inveng ve tlat kha ni a, mahse a hmingi nau maw mapui hi a lo nih, a chanchin leh chhungkaw chungchang ka lo la zawt miah lo ni tih ka inhre chhuak ve chiah. Inkawm viau e ti lovin bawngkawnah an awm tih bak ka lo hre lo reng reng. Amah pawhin ngati nge sawi loh? Thingtlang mi ka nih thu ka sawi mai a, nu leh pa a la neih thu leh unau pathum zinga naupang ber a ni tih bak a sawi ngai lo reng reng. Kei lah in chiang taka zawhna chang lah ka hre hek lo. Ka tum loh tawpin mi hausa fa mai pawh ni lo, Minister ni mek fanu ka ngaizawng chu ni si a. Ngaihzawng satliah pawh ka ni lo, ka hmangaih ni chu chu ka duh dan lah ni hek lo. Kei chuan ka zawlpui chhuan tur nei lo asin ka duh ve ni. Ka inlet thawk a, Mapui bak ngaihtuah ka nei thei der si lo. Mi hausa tak angin a awm ngai lo a, a nun tlawm tak chuan ka hriat loh karin min lo hneh a, ka thinlungah bu nghet takin a lo khuar tawh reng si a. Unau ni si, an ziain ang lo lutuk te, amah Mapuiin a sawi miau loh vangin ka hre thei lo a ni. A hmingi chu a nu hnap a, Mapuii a pa deuh thung. Inchei peih tak a hmingi ni a, Mapuii erawh make up pawh hmang ngai hauh lo a ni thung. Thawmhnaw changkang leh chhuak thar ber ber apiang A hmingin a inbel laiin Mapuii erawh chutiang a ni ve hauh lo. Engkim mai an zia leh an duh dan thlengin a danglam a, an inang lo lutuk tlat. Awlsam tein a hmingi ka duhna kha ka thunun thei a, a hmel zawng a tha alawm. Mahse ka hawi lo hmak thei. Mapuii ve thung hi chu hawi san dawn ni ila ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thui ngam lo. Ka thei dawn lo tih ka chiang a ni. Huiss! Thihna pawh ni chuang hleinem. Ngaihzawng mai mai lawm. Mahni leh mahni infuih chungin Mapuii te in lam chu ka pan a, ngaihzawng satliah ang ngawt chuan ka ngai hauh si lo. Kan inkar chu bul kan tan chauh a ni a, mahse thui tak kal tawh ang maiin ka inngai. Thlah harsa ka ti tawh viau ang le. An in chu awlsam takin ka hmu ta reng a, sawrkar mi pawimawh in chu zawn re ngai lo chiang teh e. An in ka luh hma hauhin security guard paltlang ka ngai hmasa phawt a, rei ngial ka nghah a la ngai zui leh ta nghal. Lo nghak lawk rawh aw, inleng pawimawh an nei a. Kei ve mai mai zawng ka pawimawh lo ve em bawk a ni. Mahse ka hmangaih tak hmu turin ka kal tho alawm. Rei tak nghah ngai pawh ni se pawi ka ti lo. Amah a that phawt chuan ka duh tawk mai aniang chu. Liansanga kha lut turin an ti che anih chu. Darkar hnih dawn ka nghah hnuah chuan ka hming an rawn lam a ka lut ve thei ta tawk. In lian leh ropui tak a ni. Ka awmna te in ai erawhin a changkang bik lutuk chuang lo. Nizan lamah ka fanu hi i lo hruai chhuak tiin a nuin a sawi a dik em? Roreltu hmaa thiam thu sawi tur ang mai hi ka ni. Chhungkaw pa ber anih vangin a zahawm a, ram hruaitu anih vangin a zahawm hle bawk. A dik alawm. A nupui a lo ner nasa mai. A hming emaw Mapuii emaw chu hmuh tur an awm miah lo. Ka zam tehlul nen Mapuii tal chu lo awm ve se ka van ti tak. A lo awm ve ka rin tehlul nen. An in ka pan dawn khan biak ka tum a, an in ka thlen hnuah pawh biak ka la tum fan a, text a chhang lo a, call a la thei der si lo. An in chhunga ka luh dawn thleng khan biak ka la tum fan a, a ngai te bawkin chhanna erawh ka dawng der si lo. Eng rilru puiin nge ka fanu chu i hruai chhuah a? Tlem chuan ka zamna te chu bo ve ta deuh. A chhan pawh ka hmeichhe hmangaih vang chauh a, hetah hian awm ka ni tih ka inhriat chian em vang a ni. Rilru chhia ka put loh vangin ka hruai chhuak a ni. Mahse kan tum aiin kan rei a, ka rawn dah haw hman ta lo mai pawh a, Mapuii chu him ka tih mang an cheu vang erawhin ngaihdam ka dil a ni. A nupui chu ner kual nasa mai. Ka ring alawm, ka fanu hi in inngaizawng em ni? Ka thaw deuh hawk a, a pa chuan a fanu chu ring thlap tih ka hria. Chuvanga thaw veng deuh ta huai ka ni. Keimah vangin kut thlak a tuar dawn lo tih ka chiang ta bawk. Aw ka hmangaih a ni ka ti chhuak phung a, dawt ka sawi hek lo. Ka hmangaih a, ka hmangaih reng fo ang. An hausak vang ringawtin ka thlah thei dawn lo tih ka chiang. Ka phu hauh lo mahse ka hmangaih miau si a. In la naupang lutuk, hma bak eng tak in nei ve ve. Zanreh thlenga awm dun te, zanreh inhruai chhuah te hi ka rem ti ngai lo va. Ka lu ka bu nghat a, a pa thusawi chu ka pawm zawng tak a ni. Awle zanah chuan ka hruai chhuak tawh ngai lo vang ka ti tak tak a ni. Mi tu pawhin khatiang hunah kha chuan min hmu se, ngaihthatna chi hi a ni lo reng reng. A nu leh pa thinrimna chu awm ka ti hluah hluah a ni. Mahse khawiah nge Mapuii chu awm tak ang? An inchhung lang thei lai zawng zawng chu ka melh kual a, mahse ka hmu hauh si lo. Anmahni han zawh ngawt lah chu ka ngam der si lo. Ka thawvenna chu i pikna in a rawn thlak chawp chilh leh nghal vek a. Tu mawi hming kha khawi vengah mawi nawm? Ka fanu hi ngaihzawng neih ka la phal reng reng lo. A nu zawk chuan a lo ti hlaih hlaih a, ka awmdan engkim mai chu hmaih hneih hauh loin a hmu vek ang. Min en uluk hle si a. Liansanga ka nia lungphun lian khua daih ka ni. Tunah erawh Zotlangah ka khawsa ve mek. Kan khaw hming chu a vawi khat hriatna a ni chek ang. Mak tih hmel fe hian Mapuii nu chuan a lam nawn sek a. Tun tun zel a che. Inchhungah hian inkawm sela, pawn lama an inkawm ai chuan a tha daih zawk alawm. Ngaihzawng nei ruala kan ngaih te pawh hian an nei zel tawh. Kan hun lai nen a inang tawh lo. A pa thusawi vang chuan ka lawm ru hle ni. Lungphun lian khua te a lo awm a ni maw? Ka va hre ngai hel lo ve. Khawilai eng nge awm reng reng a? Mizoram khua ni chiang chiah maw? Zotlangah chuan in in luaim ni? Kan khua chu hmusit hle a ni. Mizoram khua chu ni e, tunah chuan mi inah ka awm ve naw naw. Mi awmpui mai mai ka ni tih a han hre leh lek phei chu min en hniam leh zualin ka hria. Kan khaw awmna chu A hmun ka han sawi leh lek phei chu min hmusit tak zet a ni. Burma mi vek in awm lo maw? A ching ker em mai, a ner kual a. Paidam turin ka infuih mawlh mawlh a. Min hmuhsit leh zualna turin kan inchhungkhur dinhmun te ka sawi a la ngai a, pa ka lo nei lo tawh vei nen. Duhtawk teh nui, an khua chu ka hria alawm. Mipa zawng kan rilru te pawh a lo zau deuh nge nge. A fanu ngaihzawng atan chuan min duh hauh lo mahse hmeichhia angin mipa zawk chuan a ti lang ve hauh lo. Inkawm tawh lo ula ni mai. Kan inhmuh a kan inkawm tam na nana chuan inngainatna a awm thin. Nuam lo ka ti tawh tak zet a ni. Sawi tur pawh ka hre tawh lo. Kan khua vangin min lo hmusit a nih pawhin ka hrethiam. Pa ka neih tawh loh vanga hmuhsit na erawh paidam harsa ka ti a ni. Aw le Mapui chu hmuh tawh loh ka lo tum ange tih mai ka duh a. Mahse pa zahawm zeta pasal chuan an nu chu a lo khak leh hman tawh vangin ka tawng chhuak ve ta lo mai chauh a, ka thinlung erawh a na vawng vawng a ni. Valpui la kal teh suh. Ka aw hriat than takin min rawn koh chuan hmuh tawh loh tum a, rilru ka lo siam fel tawh pawh chu chawp leh chilhin keimah leh keimah chuan ka bawhchhe leh nghal der chu ni si a. I tha em ka hmu lo che a, ka lam panin a rawn kal a. A lam ka hawi tak vanga rawn kal chak sauh chu kuah vung vung a fawh nawk nawk mai ka van chak em, ka chak ber pawh ka ti ngam der si lo. Pindanah ka awm daih a, ka muhil a. A mit chu bui luk a, a sen ram bawk. Zawh kher ngai lovin a tap a ni tih ka hrethiam mai. Chuvang tak chuan a ni ka hmu tawh ngai lovang ka tih pawh chu ka thei lo lehzual dawn tih ka inhriat ni. Ka khawngaih lutuk mah mah. I awm loh chuan a zahthlak, haw ka lo tum tawh mai sin, naktukah kan inhmu dawn nia. Ka banah rang takin a rawn buan a, kal mai lo turin tawngka mai bakah a mitmeng vertherna tel hauh lo chuan a ngenin min ngen a ni. La haw lo la thingpui ka lum ang che tih tak zeta min sawm tlat avangin ka hnar leh thei ta lo. He nu hi zawng a danglam a ni. A mitmeng mawi taka ngenna siam tawh hi chuan ka ti lo thei thin lo. Ka nu leh ka pa khan eng nge an sawi? Kan thutna chu a hma kan thutna kha a ni lo. A nu leh pa te pawh hmuh tur an awm tawh lo. Chuvang ngawt chuan ka thaw veng ta e tihna erawh a ni hauh lo. Mapui vang chu ni lo se ka haw nal nal tawh ang. Eng vak sawi lo e, pawn lamah inkawm an phal lo a, chu chu ni mai. Nu leh pa tih tur dik tak a ni, ka lo ti awlsam et a. Thil zawng zawng hrilh kher ngai ka ti lo. Keimah ka tawrh hi a tawk a ni, a tawk lutuk mah mah. Ka nu ngaihdan a ni hauh lovang, ka nu chuan a duh dawn lo che, a duh lo che. Thingtlang mi makpa tan a duh lo alawm. Khua khua ti ho hi a duh lo. A kut tin chu sik nawk nawk a, lehlam a hawi daih lehnghal. Chutiang chu ka bulah sawi ve lo reng reng, bakah kan innei dawn tihna pawh ni lo a, ka sawi sual hle ni tih Mapuii rawn hawi chuan ka hre chiah a ni. Dan kir hram hram leh min hmuh tir a duh loh a mittui chu rawn far fap fap a. Min then dawn em ni? Kan inngaizawng ve chauh a, kan inthen nghal ang maw? A aw chu a riat zo vel mai mai niin ka hria. Hmeichhia tak tak Mapuiah hian ka hmu ngai lo a, mahse tunah zet zawng Tihnat awlsam ber hmeichhia ka hmachhawn mek a ni. Then lam ka sawi lo mahse inngaizawng te hi an innei vek kher lo ka ti mai chau alawm. Ka thusawi chu sawi fiah fe tum mai la, ka sawi fiah zo tawh der lo. Mapui chuan engtin tak dawng sawng ang maw? Ka nu in a duh loh vang che in min then dawn tihna anih chu. Ka suang tuah thin chu engmah thleng dawn ta lo anih hi. Duhthusam a thlen dik chuan duhthusam a ni nang tiraw? A mittui kara zelo zeta nui hmel chuan thinlung a chhunna tak zet zet a ni. Enge i suangtuahna chu min hrilh la, a hlawhtling mai thei sin. A kut khur dar dar chu a chhungte min hmuh pawh pawisa tawh lovin ka vun sak a, ka huaisin sawta ka hriat tak chu. Innei tur ni lo mah ila ka hmangaihna hi kei chuan ka bansan thei lo ang. Engtik nge emaw chuan i nupui ni turin biakin ka pan ang ka ti thin. Mahse i dawizip vangin chu chu thleng ngai dawn lo a ni. Kan inthen ang ka ti hleinem. In inah ka rawn leng fo dawn a, min then i tum ṭal te nih loh chuan ka then lo vang che. Nghet zetin min rawn kuah a, tah chuan a taksa lumna in min ur ham ham tih ka hre ve chiah. Nang hi i dam lo, ka ti thla ringawt a, a lu bu ve nghat a. An haw hnu khan a nu in a hau nasa mai a, min bansan tura a hrilhin anin min bansan a tum si lo. A nu thinrim chuan bualin vawt takah a kalh khum a ni awm e. A khua sik hluah hluah tawh hnuah an va hmu chhuak chauh a, chuti chung pawh chuan min bansan a theih loh tur thual a sawi fan fan tho a nih chu. Chung thu mittui far zawih zawih a sawi lai te chuan amah hmangaihtu hi ka nghing lawih lawih thei hial a ni. La haw suh aw, leng ve reng rawh aw, ka pa in a phal tho alawm, ka nu pawhin a la duh chhunzawm ve mai ang che. Chu chu ka beisei a ni reng a, mahse nu kha nu changkang tak a ni a, Keila mi rethei dai kil kar ami ka ni ve miau si. Tuin nge keini ang te chu duh reng reng ang ni? Ka nu hi chu sual vang pawh ni lo. A fate tana tha ber duh chi hi nia thingtlang mi ni tih ka sawi khan a sa zual a. Kei thingtlang mi hian engemaw tak chu ka la ti mawlh ang, ka la hlawhtling ve dawn alawm. Ka tih kha min duh loh thu pawh sawi hleinem. Mapuii finfel zia chu ka hre thar leh a, a nu chu a ngeiin a haw viau a, mahse a nu ni tlat. A theih ang angin a nu thatna chu a la sawi ve tang tang chu ni si a. A nuin min duh loh zia hre reng chungin ka leng lut ve ta fo a, biak that ka hlawh lo tih hre reng chung pawhin pawn lama hruai chhuah tawh lo a, a pa bulah ka tiam tawh miau avangin ka leng lo thei lo a ni, ka thutiamah din ka duh ve tlat si a. Khati zawng kha tun tuma ka tana kan ngaihthlak tur chu ni e.